Mar arsi pasal thangur sang liana bung som pasarina ziak tu emlu sei palian achiar tu hi ar ke atlau kanie thil kaldan hriat tumin upa sai to na nen anron pen chuang nga la mongan han hung rem hal thuaya lalnu le lalpa melpa chuan chun bo ka chuan lalpa than pui khuwa chuan an lu sun na kan vat nem nge ya lalnu po lom hle a nimin khan kan kholam panin kan run pen chuaka num tlang kan thlen lai ta khan hriat lo mel ma in min ron bei ta thut maya ngurte ale renga chu num tlang sang lai atangin an tlata a ai thanga po hliam anei nge nge a chin hriu tur chawin than pui walte nen hian thei to pe chakin kholam kan ron pan ta ni ngoilam bi le ngal chung chuan a ti chuak ta a lalnu chuan eng tin a tuna khoya nge ngurte chu ring de tak chuan a ron ti chuak ngal mai renga anu okisan dewa hriat chuan sai ji ki po aron lang vata thil kaldan a hrethiam lo kher mai le lalpa chuan o a han thiana chu lambunin tok ti namonia than pui khuwa tho nge ni ngura le renga ta chuan himem ti na zo zui ngal zata chun bo ka chuan hreoma ti hle to mai hoi chuak mang lo chuan than pui khuwa chuan ni lo ngura ta chu hnum tlang atang kha chuan an liam nge ya aba kan chin kan theta bik lo vani ai thanga po hliam nei in than pui khuwa ala om mek ati lai chuan upasai to na chuan nang chu kha i himpial si ani mo aron ti chuak ta bau maya chu zo na chu chan hreom takani nge yang chun bo ka chuan anung bera ka kala ai thanga ngen muin aron fu khan min nek thlatela kan lum ta chiam mai ani ti chuan a chang ta a lalku ma chuan bonga valam thuai ula tlangwal om ang han khom te u mangang ro lek chuan ati chuak ta a tlang au pa chua ko ti rani tlang pui khuwa pon buai ve tran don ta upa khuang ate upa tlang ate ho an ron thlen chuan an than pui khual te po an sem dar ri a chan po pasal tha ho ramlama bu senga an oma wangin an nga leka ngai do na upa sai to na khan tlangwal pahnih tirin pasal tha te alam tir diam to ni heti lai hian ngur thanga chuan chun bo ka chu alo be fal thunga an thu seyaro hriat ani ri lo sai ji kia mang ang hle a lalnu po engani bi khau lo tlang pui la le ro ain ti pachang sham shama upa ho po chu nam hre thiam hle a lalfa pa ngura te lambun an ni thu chu tlang pui khuwa chuan hrelo anom talo aladam nge aboral to ti chu tu ma chuan an hrelo hriat theila ni hek lo le chun muan ar khuan hun ani a chuta chuan le pasal tha sang khu mate ho an ro thleng ta pasal tha sai man ate chuan chun bo ka chu thu zo fian du ta kong tluanin an ril ru an ron ko ma ngur thangarem ru ata an ngai mi ani pasal tha te chuan zan ri an kil zoka faisa akin in ring takin an ron chuak kho mani pasal tha sang khu mate selza mate chuan lal nena chuan chun po ka biak fal ri lok an du thu an thlen ta a lalpo chuan alo phal sak ve mai boka chu hun tak chuan ni chun bo ka hupur em chu ni pasal tha sang khu ma chuan chuna eng tiang chin mo lambunin to ni lalle upa te bula chuan ilo soi to ni ma na tuna chuan kan bula chip chir takin soi to ro le eng kim kan hriat anga ya tu khuai nge lo lambun cheu ti hi kan hriat a tul hle bok ti hriat karing nel om hau lo chuan ati ya pasal tha simon ata chuan chun bo ka chu an lo mel ran to boka chuna po azam ve viau mai chun bo ka chuan nie than pui khuwa chuan nuam ti takin kan va thlenga lalnu le afanu point min lom hle a ngura le renga phei chu an du sak le zual ni in ka ria lo lam tul hun lai ani a bu senga bu che ka ngai ti kan thrasi nimin khan kholam kan ron pan ta a cho chun kan fak zo kan ron pen suak le kha num tlang sang kan kal lai ta kha ni a renga chun ma hruaya ke tak hi zun ram ka thira wangin kamuang dewa
ai thangan min lo mak deta kan kara lam sari vel atla ang ti vel tur hi ani chuta le kan pia rai ruang buka tang chun silaya ron puak ta zota ngura le renga num tlanga tanga an tlaliam lai chu ka thlek man zuaya ai thangangen mudong ve khan min ron ne ka oi trena kan liam dun ta a kanin ham chho le chuan mel malam chu kan mutalovani ai thanga buai pu angai sia ka tuana tha thei bik lovani tu khuang e an ni ka hreman bik ngang lovani e ha mel tak chuan ati chuak ve ta pasal tha sang khu ma chuan mel uluk ngang mai achal chu chuara angai tua thui mel hle mai chun thanga chu melin iwan nei bik hle mai kha ro kan nei chungin lo ha dam la hei engkim hre tu ini a min ruai zel angai ri don ani hi ti pa chuan ar silam chu amel le daya chun bo ka liam nu chuan pasal tha simon a chuan mel malam chu an vati mak ngai vele ti pa chuan midang chu amel kuala chu ta valu pa kap thanga chuan mak ti mel takin eng ti zong ati mak nge ni an lo lam bun ngot khaim ni ti na lo zo ta pasal tha sang khu ma zok chuan kap thang mel malam ni la chin sil tur tlang vali zuwa tuangem an vai ngen mu idon tir vek lowang mo ati chuan valu pa kap thang ale kham lian ata chuan an hra thiam ngal mai renga luele ral sa ta po an ron thleng ve ta an tho luam mai a lalin chuan pan ding ngal nala lalpa an han mu chuan lalpa ngura chu eng tin siang e om ni ral sa ta chuan la tho luam chung chuan ati a tlang pui lal khu ma chuan han chan mai ngai na po a hrebik lo upadola chuan rala hei chiang takin engma kan la hrebik lo wani khu pasal tha ten ro an rel me ka kan va zona ngai don ani om hi tin muang char hian alo changa luele ral sa ta chuan an duang chan na an lo kher mai an lo vazui velo chu poyan ti thar hle a mei che thu don takin poyan ti na azual hle ani reivak lo nuwa an chuaka than pui lam pan ngai tur chuan an in siam ta pasal tha sang khu ma ta chuan heti hian ro an nei ta ngura te vazong tur hian pasal tha sel zamale thang pui aten tlangwalan howanga valu pa kap thanga tene zan la in an liam ngal don ani kaldu le kaltuman tam hle a chung ho chu pasal tha sang khu man alo clear fel don thungani lel hon ar khuan hun apel hle to a tlang pui khodaya chun pasal tha thang pui ate pasal tha sel za matele tlangwal ho chu mai cher chi in anding wanga ral sa ta chuan pen chu achak zek to a tun tum chu luaya po atal tum nen a ma ve hle a aza zek ni chuan alang chun bo ka mani po tong la reng thin chu angoi tarenga tuna zong angai tu na kal thui ve hle tong an thil ti hian ngonga nei thui hle do na chuti rual chuan an lom man tur an nai set ti a retel nge yang lal le upa tlanga le upa sai to na te po an lo thleng ta chumi nu chuan than pui lam panin chak takin an pen ta konga arei lo ber thangan tuma pasal tha ten khan nai lam ze lan pan puya cheng chein kal har sa de ma se a nai lam ze lan kalani lalkhu ma po tang tam lo kher mai heti mek lai hin pasal tha ten ngur thanga akal ve lo chu makan lati hle chuti rol chuan an soi chuak lo thum than pui khuwa pon la buai ve hle tho mai lalnu la chu ro han rel vak ngai na a hrelo chu ni upa ho ten an puya renga ruang chu an khuwa thlen pui phot ni se an tia zinga an chua pui don thung nulale tlangwal ten lal ina renga ruang chu an lumen mek boka van thanga po a ui ber ni om tak hin na tong vele to a angai tu nai ro seng ve hle tia lang reng mai khuwa war chuan tlang pui lam po korte kama are lo deu an han sola kalzai an rele ta tuk chuan bar hun vela chuan tlang pui raman pel ta
chumi nu chuan than pui lam tlangwal te chuan ma an hruai ve le ta thunga cholan nei manglo chuan ni zan huna thlen chuan renga ruang ron zon tu te nen chuan an in tok ta a lal le pasal tha te chuan renga ruang chu an lo en chianga pasal tha te po an ner sak hloma tlang pui lam tlangwal then khatin an zui hol ve le boka lalpo amang mo hle to aniang apen sak ve le hle to mai kar konga zan ni an man me chuan than pui khuwa an lut ve ta num tlang an hela khan dang an zo thung ani than pui lal nu chuan alo ti tha hle a ai thanga po alo zia chan to hle mai an lal le upa te mu chuan tlem chuan a mel a eng deuh ti a hriata zo na ngai bokan zo sek chuan in ve hle tong than pui kholal nu le upa ten ngura chu an tlangwal te le pasal tha ten mumang lovin zan thun ngotan zong to tian lo hrila tlang pui lal lal khu ma po chuan lom thu a soi ve mola aril ru ta ke ro hriat ani lo than pui lam upa te le lal nu ten thumuang phota ro nei ho an tia wang chuan mong an han hung ta a lal khu ma hian siang lui pan ve ngal mai adu hial ani pasal tha te pon thumuang ve ta hloma tlangwal ho po in thla da deuh hian lal in tuala an thu thung than pui lal nu chuan tlang pui lal pa lama hoya khum sia chuan bel aron cham hal thui boka lal nu chuan in ha don sia hei bel hi han kuan phot ula o nimin lam thleng kha chuan kan pasal tha ten ngu ra hi an lam lo chu ni a nu mathar tangil pon mulovani sheom kan ti hle a kan pasal tha then khat ten lo lam bun tu te nu an bia an ni po an be dong ti ti tlat maya ro han nei dan kan thiam tori lovani amai ro chu tlom ngai takin kan pasal tha te le tlangwal rualin an zon chung zom reng thovani tuibur zu chung chuan ati a upa ho pon lo bu ha ngata upadar thanga chuan kan lal nu soi kha kan lo kal dan le om dan ani e kan mak pa chu kan in mu dan nuam ani chi alovani ngoi tak ro vokka tal nge yang cheu aron ti chuak ve le nga la chuta tlang pui lal chuan e khai vok lam lam te chu kan phu lovania ka fa paten an ti bui hle mai cheu eng po ni se riang lui lam chu pan ve ka duwa num tlang te po tlo ka du e ka ti tu khuat chuan nge lo lam bun ngot don ni o ati ve nga la don funga la zu chu tle matema than pui lam chuan chan ngai na re ngan hrelo num tlang le riang lui lam chu fan ve nge adu sia re thulo chuan an pen chuak ta nga la ralsa tale luaya po an hoyan hoi to mai khotim don chuan num tlang sang an thleng ta tlang pui lal chu a hoi vel ruai maya afa patlang na ni oma an soi chu a thlir kuala kham bung vut nuaya riang lui chu a mu thei tro kane rei takanom nu chuan riang lui lam pan zai an rel ta an zuk thlen thak chun pasal tha chal renga te chu an lo om lova lui mong lam an lo tap le thunga tlangwal ho chuan sa an lo re pa buk lian takan lo zar to a tlang pui lal le upa te pasal tha te an mu chuan an za hle tlangwal ho chuan an tuam to chin chu an lo hrila lal khu ma po bu ngat ngata an thu chol tari a zanria buat sayangai ti hria in hriang lui kama chuan tlangwal an phevut vut hloma zan lama che tur thing po an fom khom nual ta hloma khuwa chuan thim nan ma se mei cher chi in an chuak reng tho chun muan ar khuan huna chuan pasal tha chal reng ate ho chu an lo kir ta tlang pui laman han muthut chu makan ti ve hle a pasal tha dar ji ka chuan khayo ka pakhu maten ni ka ti heng ate ron kal ve mai le ti na bengal vata tlang pui lal chuan khayo ilo pui tling ta hle mai hei kan ti buin kan ti ha hle mai cheu sheom kan ti hle kan du wanga ni lo te ro min hriat sak sha mang cheu ti na lo chang hal thua ya pasal tha chal renga chuan e khai mai maya kan buai lo ve
kan ti tur kan ti mai ani kan ha heklo than pui wal te hi khau deuh mai hi kan nia nel om tak chuan a han tia pasal tha dar ji ka thung chuan chona hazan ria khain pe chuan han siam ula hei tlang pui lam hian lo kal na thui nen ei ma kha thanga ye ate zui ngal zata chu vele than pui lam wal te chuan zan ri an buat sai ngal zum zunga sangal le sakhi sare pan siam khania an sarim ngot po tui hle zan ria chu puar tlang takin an ki la chumi nu chuan pasal tha chal renga te chuan tlang pui lal le upa te chu buk chunga an hroi lu ta pasal tha chal renga chuan lalpa ifapa khan kan har sanna min puin min chin fel puya kan lom hle hetianga lam bunan ni mai hi mak kan tia min thong hle ani thal lai alo ni kher nen lo lam bun tu te nu la kan chui hle thei lo chu ni si ti hian kan zong ta char chara ura nu ma po kan lam lo hi mak kan ti to ani riang lui le a che vel hi kan tuam ne viu to a hei ba ka ngai na kan hre to me lovani hi muang ban char chuan a tia than pui pasal tha te an be dong tran ti po a hriat thei to hil mai upasai to na chuan o a han thiana pasal tha te lama hoya adik viu nge yang amai ro chu kan lo thleng ve chawania be nge seirun dung ti kan nei zofa hei kan lo thleng ve chaw la ni han chiana han dap ve hrim kan du deuh mai ani e ti in thu dik tak chu aron soi chuaka atur tu thin lung chut pui thiam rual ve kan nia an ngoi taran mai lalkhu ma chu ron hoi chuakin ka fapa lusun ne maron kal chuan tangkai na anei mewa mo hei kan ti buai le jok chawani si himole kun deuh ngai chuan a han tia chu vele pasal tha dar ji ka chuan tangkai te meu mai soi hian a siak lo hian zo kan chu ura khan rem hre takin kan har san na min chin fel puya kan khomwal pho na tur min sil bo pui nge asin amai ro chu kan soi chuak vek thei lova chu ti rualin min pui wanga achunga hetiang thil thleng ta hi ani hau lawang ti min riat sak don nia min puina ero khomwal pho theina ani awangin soi turin min nor lui lo ram don nia tin ngura tangkai zia a soi chuaka an kho chunga thil thleng soi lui tir lo turin a in tlo khal le ta diam mai pasal traffic tak zong ani te tlonge chuta upatlanga chuan thu riat nuam takani e kan ngura chan chin hi zong kan benga cham reng don ani hi aron ti vele a pasal tha sel zama te chuan ngura che dan kim changan hre chak hle mai ma sen zo zui mai ngam to bik si lo tlang pui lo chuan ole than pui pasal tha te u in julaya kan ti buai cheu hi poi kan ti tak zetani naktu leilung lana tangin kan pasal tha ten han sian tha vele se ka soi om zia chu hei chen kan thleng to a han hoi kwal ve hrim se tlai lama than pui kholam kan pan don nia ti nan thu chu a khar taria buk tuala chuan tlangwal ho chu mai pui hnung puakin an thu thap maya ral sa tale luaya po tel ve in an thian pa chu engtin omang mo ti chu an ril rualian berani ngura chin an hriat lo na rei ta sia an mang ang em to a oi panga tu ngai sak na ma dong lovin a troi ra lang ti chu an hlau hle ani an thin lung chuan ar bo chui takin a chui le ta ni e hetiang huna hi chuan hlim taka truan ho lai mi thla a alanga ngai em te thin lunga an ron liana lairi la fan bik thin than pui tlang wal te ka atangin an lal fanu sai tluangin ngura chu angai na hle ti an hre chho ta zela pasal tha te nan lo lom hle ti po an hre chho zelin sangala ka thu te thleng chu nan hre ta than pui tlang wal te chuan luai chu an mudu hle a an mel rule ral mai thin atal tum te chu lian an ti in an mit sir le zau thina atha hrui nei dan an hre chiang cha ka sai bung pu zo hial mela pu si ani ani luaya la chuan amel nga ya mel le vung thina
ngura ruala than pui khua apan velo te andria hlan le trulai ani si te chu ai ngai tu thin rim viau to mai ani ral satanen chuan han in hnem thei bi khi an om lo an nau pan lai hun te chu mit thla a cham zut mai ani tlang pui tlang wal te chuan an lau thu chu an hret nga la atu ka chuan riang lui chu an tuam dona heti lai hian ral sa ta chuan hnum tlang chu a thlir vunga a oi pial vut mai si ani than pui pasal tha te chu a lo thlira pasal tha darji karon chu chuan ngura te lai na hnai takani tia ria a mai pheita a ral sa ta han pen chuak chu angai na hello zat hian luaya chuan atal tum kuina zui ngal zata pasal tha darji ka zun ram thiar na lam chu an pan ta ngal zata alo kir hunan nga tarana pasal tha darji karon let nu chuan ral sa ta chuan pasal tha min lo thiam la ngura ai na pha pui te kan nia ral sa ta kania hei ka thiana hi luaya ni e thilenge mo han zol se kan du ni e ati chuak ta roya pasal tha darji ka chuan ani mo in ming chu ka hreto take han soi ula ka hrian mi ani phot chuan ka hril ngal zelang cheu ti in a han ding rem ngala ral sa ta chuan num kham tlang in tia khian kham lai hol vela hian puk te awm mielem hruite chat ta ila alu chua thengem le ti na ril ru dik tak chu asoi chuak ta ngala pasal tha dar sei ka chuan chu ti zong chuan mo atira ka ngai dan chian ni e hrui chatin kan ti to a puk reng kan mulo kan hrui cha po mu tu ra la om nge yang ala man tlak hi lang ka ringe indu phot chuan nak tu ka hrui thei chawania ti na lo chang let nga la luaya chuan pasal tha min hre thiam la kan thiana hi kan ngai tu to e mani enga nge mo a ruala kan lo kal lo ni mangan mel tak chuan ati chuak vele a pasal tha darji ka chuan a hre thiam kher mai in pasal tha pakhat zok narmun sang zok kha min valam lok ula iti ho lokang u ati tamai renga ral sa ta chuan rang takin pasal tha selza ma chu avalam tanga la makti mel tak chuan ani po aron na ya pasal tha darji ka chuan pasal tha karon lamtir kher chea min hre thiam don nia han thu ula thil kal dan nakin zela in hria ta tan ka soi du mai ani e nguratan mi tangkai takin ni karin wanga ni e atia angoi le taria pasal tha selza ma chuan keni aya kan lal fapa ngai na tuan tam kher lowang hei ral sa ta le luaya hi a ai na pha pui ten nia anron zin lai kha anni tru lai ani si anron zui thei ta lo kha ni ati ve ngal thuaya pasal tha darji ka alo buhat ngata kha lal fapa ngura kha afel hle a ka unau pa ni na thang korvai in kholama anron suwa theina lai ni a kan rinte kan thlir dun vek kha ni zukbolal fapa hian ngura hi a er riau maya ani ruam man na hi ani theyangem ti hi ka ngai tu fo mai chuti rolin chiang taka han man na kan nei si lo tin tu na in tlang wal dam suak ta te pan hi kan ring lo hul hul ti in setel don nia a chana ro ka soi thei bik chi alo an mi zia hi alem ria vin ka riani in kholama point lo chik dun don nia renga ruang kha kan humaya ngura nu ma kan humi lo hi mak kan lati hle a ni chinaral sa ta te thian dun haron soi ta kha atira ka ngai dan ani a rui chatin kham hi kan fu to a pugre ngom si lova tuna hian kan be dong tana ni e kumin zet zong kan lalin mual min liam san nen kan upa khuang ser bo nen in lal fa pa le a thian pa heti hi ani nen a hreom kan ti in kan kum chiat kumani tak mewani tin hei hi setel te u kan lal nula sai tlung khian ngura kha angai sakle a zukbo lal fa pa kha na thi khle ti hi chuti chuan thukal dan in hre thi amang amai ro chu hanman chuana tak kan nei lo awangin van thanga chep dan kan la thlir ani ti hi aru kin min hriat sak don nia ati chuak ta a ral sa ta chuan che he chun bo ka ta thian dun hi
cái ni point kan ring hau lo ti nia zuk bolal fa pa chu ka pazam ka han nuk chu do nam ni mun danga do pila atu le kan lebral right mai tur la nia thin rim osai dat chu na ron ti ya an ngoi ri hleka ral sa ta le lue chuan pasal tha te chu an mel to na an thu an ngai chang ani pasal tha sel za ma chuan rala luaya ni rum ri love hei pasal tha hian an tlang wal ta hriat lo amaril ru min ril chawania kan tran tlana kan lal fa palo lam bun tu te kan zon su angai ani achang chuan kan rin hlel deuh te hi an lo fi hlim le thei ti hria ta tha ania ai thanga te thian dun hi chu kan chi khle ang rin hlel na tur kan hu phot chuan dom ngal chot ma ila asul kher lawang ma se hei tuna chuan pasal tha te zai hi kan ngai rianga ye phim khur takin le aron ti vele ta a lue chuan ka pazam pan lo wa thowa fungai lo an ti khamole zuk bolal fa pa le ai thanga te thian dun hi manila idop mayang u aron ti vele a pasal tha dar ji ka chuan i thil soi kha ke ni lam tak po hian ti kan cha casino ma se kan tan ven thon tu ra tam ri e mani thu dik zong thu breng the ni ngai lo ve ala lang chuak em ang chumi huna chuan du thalin kan la che don nia tin pasal tha soi tak ang khan kan tlang wal te hriat hau lo du sak wangin ka hril cheu ti hria ula engemaw chen kha in zep ve angai ri don ania ti pa chuan mei puyan chhena lam chu a thira revak lo hnu chuan akal san ta a pasal tha sel za ma chuan a soi dik ngat mai amirin zong takkan ni awang khan engkim min rila chuti rum che chi ani ri love kan hriat thiam karing kan ti tur kha kan chian angai zok rie atita ani renga pasal tha dar ji ka khan du sak takina hril ngei sia malak dan an thiam hle angai do na ni suzana siang lui kama an mun na chuan ral sa ta po ai ngai tu na sa hle a chun bo kale ai thanga hi ngur thanga thui suai te an ni ngei si eng thile motak in thupru aom nge aringani chu thil chu la hriat chu nge ya tumru hle zan huna hian zong arsi te hian en na han chu aviu ma se amoi na hi athlir tu mitani dai si than puilal fan hian sin zai re ngarel theilova ngura mit mengte achet dante amit thla alo lang nona dam taka in tong le nge tura in tiam khan ni a ma se tu na zong ngura chin an hretlat lo lungai na le lunglen na chum dum chuan achim mep mepa dam chan nei talo riau hiana in sia zana reitel tela ahar tel thung zun chuak in ron thama chu zan re taka chuan zung turin pon lama panta a zau do lama thira ngurane nan thut dun lai ta chu angai tu chuaka lunglen na chuan achim sang zel zongani ura hi athinge adam ti tal riase aril rupo adam deuh tur hi ania ma se achina hriat lo na tak hian ati mang angin ati buai e mani engtika tak he thin lung rum na hian kalsanang mo tuna la ain tran chawani si khuareya are theingu tangemo ni e lunglem na le lungai na hi ain kopani ngat chuan tora hara mumal nei hlei the ani lo suang tu na ba kom tak the ani ngai lova thak le la tlema mangan na hian na zui nge thin sia lal fanu sai tluangi chu anu tlang moi chuan hrethiam takina thlir renga revak lo hnu chuan amut san ta sai tluangi po khovo tina meta revak lo hnu chuan in chung lama pan ve ta mutero ahar lovanga thin thia mut borero ahar ngot ve ang le thimin leya tuam na akianga en nain seifa te tuala tha aron zara khuwa warta siang lui kama chuan tlang pui tlang wal te le than pui wal te anin sem dara siang lui kam chu an dap thale don ta
tuk chuan rel tur tlangwal tle man da lal le upa te po lui kama an pen chuak tan ve ta eng han mu vakan in be sei lo na thlir kual ve hrim an du ani upa sai to na chuan num tlang chu a thlir le wang thina ril ru chuan in ham tan theina a omem ti a in zo ta ni pasal tha sel za ma te chu tlangwal ho nen an in sem dara riang lui kam chuan tuam ta mep mai thangdar thlatliak pom se mu mai an tum lo mel ral sa ta le luaya mo chuan khongai thla ka ni an thiana chu an zong renga muam si lo vani heti lai me khian kho chung lama ngur thanga le tlangwal enge moza an ron thleng ve ta tlat mai than puilang nu le upa te chuan an lo dong song tha hle a chuti rualina pa te nen a ruala an lo kal lo chu makan ti ve hle chutiang han in zo na vak chi la ni na lang si lo sai tluang i zong a khum lai zo la chu san mang lo vani ator hiana mani tlai lo ni chuan siang lui kama tlangwal om zong te lal le upa te chuan kho chung an ron lu ta ngur thanga an han mu chu makan ti hle a ma se engan soi chuak ri lo thung lal khu ma chuan a mel ral ringota enga soi chuak big lo ngur thanga ero chu a hoi vel lu ra lal nu bula chuan a lo ti chiam to a lo ni than pui lal nu chuan a mi khual te tan voksa a lo siam tir lua bo zong tu te ho zong in an kil tlang do na ni zan rian kil don chuan lal nu chuan tlangwal ho ma chuan ole pasal tha le tlangwal tlom ngai te u in hainin chaw hle ti ka ria kumin zong kan kum chiat kumaningat mai lal kan chana upane ka a khuang cher bo le a kan lu sun min nem tu renga le ngura an heti le si an thian ala in ngen mu adong ve bok nen kan ni nuai tamai ani amai ro chu heng te hi ngil zai re la har le dona zanin zanria kan buat sai hi an mani thana ni lovin riat reng na ni puartlai devin kan bar don nia than pui khuam in du sakna le engki mamin chom do la wangin in chunga lom thu ka soi tak mewani a han tia asam ve deuh ti po riat hle upadar thanga chuan lal nu thu chu aron thual mam sak thlapa chumi nu chuan upasai to na chuan tlang pui kho ai o in lom thu a soi ve ta thung heti hian thu aron soi ve ta than pui tlangwal te le pasal tha te zukbolam walte in trulaya kan ti buai cheu hi kan in tharung tak zeta in za chunga hian tlang pui khua hian lom thu kan soi ani ani renga lungbang sanga tanga thlangtla lungthu pathum chunga ei rel thin te hi unau za kan ni a hlim te hlim puya lungai te hnem hi kan nun phung ani kan vong renga nga le na tlang le khua te lo dang thin ma se he kan in unau na hian min phur khom thin turani kan nau te in puina le voin thlenga min puina hian in za in khuanun maltin som theu chau ro se thil sual ti tu hi nun nuamin an nung ngai lova kan la tha chuak emang ti ina thu abil fel ta thena van thanga le ngur thanga ero an lo kun mak thu zanria chulal in tuala changel na hlai pui pha in an kil ta hloma ral sa ta le luaya zongin taman bar theilo zanalo ni chuan than puilalina tlang puilal le upa te hoan thu thapa heti lai takhin zol nei nu ni chu thlaeng nuaya kholai dung ron fangin mar arsi ro pui takinaron kir do ne aron let le ngei do ne thisen tam takaluang do ne thisen tam takaluang don o mar arsi tinaron out tatlat mai le khumamu me sai tluang chu a har ngal huaya eng tine motak hian a omani zol nei nuni zongin asuang tu ana mai soi ngai silo thillo thleng tu ra soi dik chat zela amai ro chu zol nei thu soi hi mi zong hian an ring ngai lem lova anaw ve satlia an ngai mai thina ni sai tluang i tan zong thulom om takani miau si
lalin chunga chuan tlang pui upa te le than pui lam upa te chu an ti ta hloma tlang pui lalpo a om ve renga ma se atong tlem hle a ril ru tur thathiamin tu ma chuan an be buai lu tuk du lo van thanga le ngur thanga po anin mel le rang thina chut muan ar khuan hun ani chuan chun bo ka te ho chu lal in atang chuan an chuak ta khoilam nge an pan don ti ro hriat ani ri lo lal nu chuan a fanu chu ngai tu ve hle a ma se han ti lan em rem ri si lo heti lai me khian pu pakhata chuan pasal tha pakhat in zo tak hian aron pen lu ta mei eng hnuaya chuan alam hoi me nula lam chu amela aron har to em ti na zota ole ti khan mar arsi season 1 chu alo zota season 2 hi pe anile trap to aziak tu ina pe vele season 2 kan ron chun zom do na ni in zawa in mang tha mutui vek ule